Vawiin ni hun tha min pe a, hei dar khat tih kha a ni a, kan sana khi a hma mah zawkin ka hria a, hei dar khat a niin ka hria tunah hian dar khat a hun takah kan tan thei dawn a ni. Vawiin nia kan program hman dan tur hi kha program sheet a kha kan han sem a, MJ Lawngtlai District member te hi kan tam lutuk lohna hian Pathian pawhna kan chang a, hetiang hun pawimawhah hian kan thawhhawna tha a, kan tel tha thin khawp mai a. Kan program sheet a kan tan kan ruahman ang khan hun kan hmang chho mai ang a, a hmasa berin kan senior journalist Pu Zeti Dengura hun serh hmang turin kan sawm dawn ang a, chumi hma chuan Lawngtlai District MJ member bik te kha Inhmelhriat tir a, han nei hmasa zawk ila tha in ka hria a. A hmasa berin kan President Pu Elvis Lalthangzuala in sela. Chuan Vice President hi kei keimah ka nia H Lalrinmawia. Chuan kan Treasurer Pu Lalthena Ralte. Tichuan kan Secretary Pu Lalchharliana. Tichuan kan senior journalist hei nakum lawkah chuan prominent Nixon hi min tum tawh a ni Pu Zeti Dengura a ni. Tichuan midang te kha chu hmelhriat tirna ka la nei rih lo vang a, hun serh te kan han hmang phawt ang a, chumi hnu lamah chuan Aizawl lam atanga kan hruaitute lo kal te pawh inhmelhriat tirna kan la nei thin hlawm dawn nia. Kan senior. Hotu te an nia vawi nia inserh hmang turin an han buat ve a, a lawm hle mai. Pathian thu chhiar ang Psalm number 19 chang khat atang chang li Vante khian Pathian ropui zia chu a hriat tir a, boruak zau tak khian a kut chhuak chu a lang tir thin a. Chhun hian chhun hnenah thu a sawi chhawm zel a, zan hian zan hnenah hriatna a lang chho tir zel a. Thusawi reng reng leh tawng reng reng a awm lo a, an aw chu denga hriat theih a ni lo. An tehna chu an tehna hrui chu leilung luah zawng zawngah zam chhuahin a awm a. An thu chu kawl kil thlengin a phu chhuak ta a, thuthiam hlim kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Hei ka rilru ah hei hi tawngkam hnih khat han sawi ve ka chak ve deuh a. Pathian ropui hi heti lai Pathian thu hian a lan chian tir hle in ka hria a. Chhun hian chhun hnenah thu a sawi chhawng zel a, zan hian zan hnenah hriatna a lan chhawng tir zel a ti a. Kan hun hmang zawng zawng a hi kawngthau awm lovin an intlan chhawng a, chutah Pathian thu kan hmuh angin kan la dinpui tur a ni tih kha a lan chian tir viauin ka hria a. Chumi piah lamah keimahni journalist chhuangah a media huangah kan la lut ve a, ka phak tawk a kan ngaihtuah hian keini chuan a ziak tein thenkhatin a thu tein an puang a, kan thu leh hla te, chanchin thar te, hmasawnna leh emaw mipui ten thu dik hria se tih kan duh te kan ti ang tawkin kan puang zar ta a. Amaherawhchu Pathian ropui zia a fin zia te hei hian a lan chian tir reng in ka hria a, thusawi reng reng a awm lo, tawng reng reng pawh a awm lo, mahse an tehna kha leilung luah zawng zawngah zam chhuahin a awm a. An thu chu kawng tui takin a hmang chhuak ta a, a tih te hi a sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm ve in ka hria, amaherawhchu hei hian Pathian ropui zia a puan chhuahna a lantirna te nia ka hriat leh avangin thalai te khan a sawi lang tel ve duh a ni e. Pathian hma tun ang u. Lalpa kan Pathian khawngaihna kut chaka min hruaitu. Hei vawiin nia MJA Lawngtlai District te kan conference te kan ruahman ang a, tha taka kan hman theih avangin tinge lawmthu kan hrilh a che. Tichuan hei ai lo ruahin kan hotute pawh zingphung pui tak zawhin an lo kal a, kawng lakah pawh sual tawhna te, vanduaina leh harsatna mang an a thleng thei tak tak a awm a, chung zawng takah chuan i humna te i chantir a. Tichuan helai kan program te min hmanpui loh hnuah naktuk lamah te mahni lam pana kir leh tur te an ni a, chungah te pawh chuan i awmpuina te, i venhimna leh i hruaina te an tan theih theih nanah te chhungkua te hlim taka an intawh leh theihna turin an tan kan rawn ensak a ni. Tichuan hei kan ram hruaitute leh kan hotupa ber kan CM hovin kan hruaitu leh ram an tel mai nia min rawn telpui te hi ropui kan ti a, kan chak bik hi vannei kan inti leh a ni. Heng kan ram hruaitute tanah te pawh hian kan hliam leh kan phak an tawk tein rinna te, remhriatna te i pek a, ram leh mipui tanah A hliam tawk a, hna a thawh a, hmasawnna tluantling te a awm theih nanah te kan rawn tihsak thin a, chumi Buenia kan zingah hian a awm a, i hnena kan thlen thin angin Peter Karen hriatna te i pek a, ram leh mipui tanah te chhunna leh hriatna pek hmanga ho a vel tel theihna turin an tanah pawh kan rawn ensak bawk a ni. Buenia kan hun hman zawng zawng te ropui hian ni sela. Keini tan erawh i khawngaih malsawmna a thar a min puh hi turin Lal Isua Krista hmingin khawngaihna a rawn dil a che. Amen. Kan buk chu a ni. A kan program ah khan President speech a tia ropui hmel viau mai a, amaherawh chu hi kan tlem emaw kan tam emaw hetiang program ni pawh chuan kan han nei ve thin a ni tih lai erawh kan sawi hmasa dan tur a ni. Hei. Kan hriat angin Lawngtlai District MJ hi member tlem te kan ni a, amaherawh chu ram leh hnam tana hna kan thawhna kawngah erawh chuan kan tlem ngaihtuahin thawhhawna tha tak kan nei tih lai hi vawiin a hmasa ber a kan sawi duh a ni. Thawhhawna tha tak neiin ke kan pen a, chu chuan keimahni hnathawhna kawngah a ni emaw kan district tan pawhin theih tawp chanchin thar an pek kawngah te pawh hna kan thawk thin a. Chu chu engdang vang lo deuhin tlem leh dam lamah ni loa inlungrualna hian hawl chu a ti hmasawn mai a ni tih hi keimahni district atang hian a ti lang chiangin ka hria a. Chuvang chuan kan inlungrualna te, kan inthawhhawna tha kan neihna te hi kan function a sawi lan loh hi a rem lo niin ka hria a. Vawi ngei hian a hmasa ber a khan sawi lan duh a ni. Tin, a dawt leh chuanin ih keini hi Dual Government kan tih chu State Sorkar leh District Council hnuai ih a awm kan ni a. Chutiang karah chuan kan thawh hun hi a tha em em mai a, helaia DIPRO te, tin District Council a kan Information Officer te nen thawh hun a tha tak kan nei a. Hei hi kan hruaitu hmasa te Thil tih kan hruai duh hmasa tena i helai officer lo awm te leh mi hrang hrang thawh hona tha tak an lo neihpui thin a kha kan chhunzawm zel ni te pawhin a lang a, hei hi kan rawn awm zel atan pawh pawhin nge kan sawi tel hmasa duh bawk a ni. Tichuan hei kan sawi thin a, i social media a tham chak a ni kan tih a kan sawi pawh thin a, i hei rual a ni lo a, i. Hei hian kan keimahni kan hnathawhna kawng hi kan rilru a ti hnual ang tih erawh chu ka hlau hle mai a. Keimahnia ṭan min petu ni se tih hi vawiin kan member tur te pawh ka rin leh tel bawk chu a. Rin media hi a tla hniam ti mai ila a hluttu hi an la awm reng a ni. Chumi a nih avang chuan eng ang pawhin miin a tla hniam sawi tiin sawi chhiat tum mahse a hluttu tam tak te an la awm avangin keimahni eizawnna ah theuh kan hnathawhna ah theuh ṭan kan lak thar a ngai a. Chumi piah lamah chuan keimahni nitina kan intuai thar reng erawh a ngai a ni. Mitena an tih theih chu kan ti ve thei ni tih thinlung pua hmasawnna ke kan pen te pawh ngaiin ka hria tih lai kha kan member puite tan pawh kan sawi tel ni sela. Tin, a dang leh chuan MJT sorkar nen thawk ho tur kan ni kan ti a, kan sawi thin a. Sorkar khat ngil tur kan ni kan ti a, kan sawi thin bawk a. Tin, chumi nih rual chuan sawi sawi ngam tu kan nih rualin fak an tur hunah pawh ih kan fak tur a ni tih te kan sawi bawk thin a. Tin, chumi piah lamah chuan ram leh ram siam thatna kawngah official te pawh theih tawpin kan thawhpui tur a ni. Chutiang tur chuan keimahni chhungkua pawhin theih tawpin kan inti ve thin a ni tih lai te vawiin ni hian kan sawi duh a. Amaherawhchu chumi a nih mek lai chuan mahni i hamthatna ngaihtuah lo official te an dik lohna a nih erawh chuanin i sawi chhuah erawh sawi chhuah te hrilhriat te erawh kan hreh hauh chuang lo a ni tih lai vawiin hian kan sawi duh a. Chuvang chuan dikna leh rilhriatna hi keini ho hian kan chhawm nun zel a ngai. Chutiang a nih loh chuanin kan hnathawhna hi mi riltak an ngai lo vang. Chuvang chuanin kan ham thatna te ngaihtuah lova kan ram leh hnam tan tih a theih tawk kan chhuah te pawh a ngai dahin ka hria a. Journalist hi hna zawm tak a ni a, chu zawmna chu keimahni kutah hian ei vat a ni tih erawh vawiin hian kan hriat tak a ngai hle in ka hria a ni. Hei kan sawi thin a, journalist leh politics hi sawi zawm, politician, politics hi sawi zawm a ni thin a, party ah te pawh kan tel a ni. Vawiin an sawi tel hram, an sawi tel ta duh a. Amar chu mihring pakhata minung pathum awm kan tih ang deuh hian kan platform erawh chu a hrang a ni tih lai hi vawiin hian ka sawi duh a. Kan nihna a hran tlat avangin politics eh party te pawh hmuh awmin va tel thin mah ila, chumi hunah chuan ih party thil kan sawi ni mai. Amar chu journalist ruang chhuahah te leh thil dang hrang hrangah erawh chuanin kan nihna erawh huaisen takin kan tin lo ngam a ni tih lai hi vawiin hian ka sawi duh a. Hei fiamtuin kan EM te leh kan CM te pawn a chang chuan fiamtuin an sawi thin a, ah ni hi chumi party te ni hlawm a, thil kan sawi ngam dawn em ni an ti. Amah erawh chu vawiin kan sawi dawn chu kan hnenah eh kan hnenah in thusawi tam tak mina an hriat tur bak ti lovin kan sawi chhuak ngai lo tih lai hi vawiin hian ka sawi tur a ni. Chuvang chuan party kan lo tel a nih pawhin kan eizawnna journalism erawh chuan rinawm takin kan awm a ni tih lai hi inhriat atan a nih hian kan sawi tel duh a ni. Chuvang chuanin politician te kaihbu kan ni lo i politician ten an duh duh anga tih theih kan ni lo tih lai te pawh vawiin hian kan zet tel duh bawk a ni. A tawp lam kan hmei a kan sawi tel duh chu hei kan district council hi keini chuan kan tangkaipui em em mai a i Sorkarin kum emaw zat kal ta atang khan budget ah JA min dah sak thin a, kan lawm hle mai a, Vawinia CM leh thawhpuite chungah pawhin lawm thu kan sawi a ni. Chuvang chuan he kan JA hi sum a lo lut ang zelin heti han tihpun ve zel te pawh a ngaihna chen tak tak hi a awm a, chung te pawh chu a ngaihna hri an ni a, heng te pawh hi a pun lam a. Enge a tihpun lamah pawh ngaihtuahna thar min siam sak kan duh a. Tin, advertisement ei chungchang hi kan siam hnenah pawh kan thlen fo thin a, vawiin a thawhpui te pawhin min hriat sak kan duh chu budget advertisement kan dah hi District Council lian ber ni si ah chuanin a nei tlem ber kan ni anga tih theih tur a ni. Chutiang te ni vang chuanin kan hma lawka budget session lo awm turah pawhin hei pawhin ngaihtuahna min siam sak teh u tih kan duh khawp mai a, i kan advertisement Thil min dah sak hi area tam zawk i a awm theih chuan department hrang hrang hmalakna te leh district council hmalak hrang hrang te pawh hi dar len in dar chhuin a awm zel thin a ni tih lai te ka han sawi tel duh bawk a ni. Tin, district council in a chang chuan press tour te min buatsaih sak thin a keimahni bilin kan lawm hle mai a, hei hi press tour min buatsaih sak thin a hi Kan zin satliah a ni lo a, District Council tanin enge hmasawnna ni ang tih a kan zir chhuah tam tak vawinia District Council ina a practice pawh tam tak hi a awm a ni. Chungte chu vawinia kan ram hruaitute pawn a min hriat sak kan duh a, press tour na tur budget a min dah sak hian kan va zin satliah a ni lo a, nuam kan va tawl satliah a ni lo a, District Council tan leh kan ram tan enge thil tha ni an tih hi Kan hawn let a, chu chu vawiin thleng pawh District Council a a practice leh a chhunzawm tam tak hi a awm bawk a ni tih lai te vawiin hian kan sawi tel duh a. Chuvang chuan he sawrkar kum tharah pawh hian chung lam hawi zawng te pawh ngaihtuahna thar min lo siam sak te pawh kan duh khawp mai tih lai te vawiin hian kan sawi tel duh bawk a ni. Journalist te mahni hna rinawm takin thawk ila sawrkarin min ngaih pawimawh ang chiah hian keini pawh hian sawrkar function hi kan ngaih pawimawh thiam a tul hle a ni. Kan zawhna hi kan kutah ka innghat a ni reng ila, vawiin hian theihtawp chhuah tur pawhin vawiin hian journalism a ka thawhpui te ka an sawm tel duh bawk chu a ni. Vawiin a tawp ber kan sawi duh chu vawiin rorel kan nei chawhma kan resolution a hi vawiin kan District Council a kan hruaitute pawhin a tul ang ang a hma min lak chhunzawm sak theih kan duh a ni. Chu kan resolution chu hei hi a ni a, Sawrkharin awmze nei zawk leh mipuite Inna thui tak ngaihtuah chungin Lawngtlai District-a raltlan ber leh thenawm rama bungrua lut leh chhuak chungchangah hian ruahmanna mumal zawk siam rawh se tih hi kan resolution a ni. Kan hriat angin tlai lam dar nga dar ruk velah chuan bazar hi motor lian tak tak Burma sumdawng ina bungrua an phurh luh an phurh chhuah tak tak a awm a ni. Chutiang chuan helai hmunah zalen tak an khawsa ringawt pawhin mipui himna ih Kan ngaihtuah chuan kan ngaih pawimawh chhun zumi a ngai hle in kan hria a, chuvang chuan he kan resolution hi District Council in kan hruaitute pawhin a tul anga hma min lak chhukpui chhun zawm tur pawhin vawiin hian kan siam leh thawhpui te MJ Lawngtlai District chuan kan ngaih tak zet cheu a ni e, ka lawm e. Le Pu Chairman leh kan khuallian an senior zawng tak. Tin, Aizawl lam atanga he hun hi rawn hmanpuitu General Headquarters a kan hruaitute, tin LADC a kan EM zawng chak tak te, tin DIPRO leh IMPRO leh MJA a ka member puite vawinia Hun tha tak mai kan neih avangin lawmthu kan sawi nasa a ni. Hei annual conference kan neih hian kum khat chhunga kan activities hi kan tarlang ve thin a, chung chu Veniah hian theih ang angin kan han tarlang dawn a ni. Kan report pek hun chhungah hi thlaruk niruk thlanhnih sanghnih 24 atangin Vawiini ni 31, thla khat 2025 thleng a kan chet velna te a ni. Lo ngaithla tan ila, ni ruk thla hnih 2024 ah khan vawiini ang hian annual conference kan nei a, hetah hian Doctor Vanlalthana Information and Public Relations Minister kha khuallianah kan hmang a. Tin, Pu Hmingthanzuala DIPR kaihhruaina hnuaiah 2024 atanga 2026 chhunga MJA Lawngtlai District hruaitute inthlanna kan nei a, heta kan thlan chhuah te hi kan inhmihtir tawh lo mai ang a. President-ah Pu Elvis Lalthangzuala, Vice President-ah Pu H Lalrinmawia, Treasurer-ah Pu Lalhmeh Ralte te an ni a, anni hian hruaitu hlui te nen ni 12 thla hnih 2024 ah khan charge an inhlan a ni. Niriat thla hnih 2024 khan Road Safety Month denchhena Best Auto Rickshaw Driver, Best Taxi Driver leh Best Maxi Cab Driver bakah Best Traffic Police thlanna MJA kaihkuaina hnuaiah neih a ni a. Hetah hian heng a kan thlan chhuah tur pawl Association aiawhte leh Traffic Police te an rawn tel kim tha hle a ni. March ni 14, 2024 ah khan MJA leh District Legal Service Authority te tangkawpin CJM Office Chamber-ah Legal Awareness Programme hlawk takin an hmang a ni. March ni 18, 2024 ah khan 132 kV Substation Chawmhua mi chu kan tlawh a, Engineer ram hmun sangah EE, P&E leh a thawkpui ten min lo dawng sawng a, hlim takin hun kan hmang ho. March ni 23, 2024 aw March ni 23 hi MJA Rising Day a ni a, ram pum huapin hemi denchhen hian 2024 ah khan Lairam Medical, Lairam Christian Medical Centre ah Poor Christian Fund cheng 50 kan hlan a ni. Hemi chungchang hi han sawi belh tai a, LCMC nen hian agreement nei lai kan ni a, kum engemaw zat kan lo kalpui tawh a, chutah chuan kan agreement ah chuan Lawngtlai District MJA member te LCMC a admit leh inentir ang chi ah te midang aia man man zawk, man tlawm zawk a inentir leh taklif te enkawl dan a kha siam a ni a. Tin, chutih rual chuan LCMC lamina theh darh tur an neih ang ang te MJA ten thei ang angin kan theh darh pui a ni. Khatin khan agreement felfai tak Vawiin ni thleng hian kan la kalpui a ni. March ni 26, 2024 a MJA General Conference lian Chhiarirun Conference Hall Aizawla nia member paruk kan kal thei a. Hemi tum hian MJA member mla thlantin leh Minister hial ni pha Pu Kesa Tanga leh Pu Lamhming Lova Hmar te hnenah chawimawina thuziak kan hlan a ni. June ni sarih 2024 Green LADC Day chu kum dang ang bawkin hman leh a ni a. Hemi ni hian MJA, INPR Department LADC leh Central ULA inkawmten thingṭhiat sawm Kaladan Multimodal kawngpui kamah kan phun a, tha takin kan hung nghal bawk a ni. June ni 11, 2024 khan Green Mizoram Day hman a ni a. Hemi ni hian MJA leh INPRO Department nen tang dunin thingṭiak sawm Kaladan Multimodal kawngpui kamah kan phun leh a, tha takin hung nghal a ni bawk a ni. Kum 2015 atanga kan awm hman tan Green MJA Day chu June ni 29 2024 khan kan hmang leh a, hemi ni hian Mampui AH an beti Farm dil kamah thingṭiak parh kan phun a, kan hung nghal bawk a, tlai lamah chawhmeh kan kil ho nghal bawk a ni. Hemi ah hian Green MJA Day hi kan han hmang thin a, kum tin maiin LADC a Forest Department te kan ti buai hle mai a, thingṭiak min ngaihtuah sak thin a, an chungah kan lo em em a ni. Ni 24 thla kua 24 khan Lawngtlai khawpui chhunga YouTuber te pualin Legal and Media Awareness Programme huaihawt a ni a, Lawngtlai Press Club-ah hun hman niin Pu Sir Remsanga, Judicial Magistrate First Class leh Pu Zonunchang Ralte, DIPRO ten kalkhawmte hnenah zirtirna an pe a. Hemi ni hian Lawngtlai khawpui chhunga YouTubers te nen keimahni MJA te nen kan vaiin mi 20 vel kan kan kalkhawm a, hlawk takin hun kan hmang ho a ni. LADC sorkarin kum tin GRA min pek thin chu Vawiin thleng hian MJA te hian tangkai takin kan la hmang zel a ni. District Project Officer European PA atanga kan lehkha hmuh Cleanliness Competition 2024 atana Lawngtlai khawpui chhung veng fai endik tura MJA te min ruatna chu tihhlawhtlin a ni a. Endik hna hi tum thum kalpui a ni a, 2024 November chawlhkar hmuhna leh December chawlhkar hmuhna bakah January 2025 chawlhkar thumna te endik niin result hi Republic Day ah khan puan niin lawmman te pawh an sem nghal bawk a ni. Mizoram sawrkar leh MJA tangkawp hmalakna a MJA Pension Scheme A kalpui chu ni 18 November 2024 khan tihhlawhtlin a ni a, a hlawhtlinna hmuh a ni a. Pension hi a hmu turte hnenah sem chhuah nghal a ni a. Keini Lawngtlai District atangin prominent journalist kan neih chhun Pu Vilallianzuala'n a dawng hi kan lawmpui takzet a ni. Kum 2024 khan chhung khan MJA member pahnih Pu Lalhmingmawia Pachuau Chanphai leh Pu Johan Lalhmunmawia Lunglei ten hun lo taka chatuan ram min pansan avangin an ruang ni ah sunna thuziak frame sa thlapin kan hlan ve ve a, kan sun a ni tih lantir nan MJA flag a ngul chan vein Press Club ah hian kan zar ve ve bawk a ni. Tichuan, sawm kan nih angin heng a hnuaia pawl hrang hrang hruaitu thlanna hi kan neihpui a ni. Ni 26, thla khat 2024 ah khan Officers Club Lawngtlai kan inthlanpui a. Ni 20 thla kua 2024 ah khan Lawngtlai District Village Council Association hruaitu kan thlanpui a. Ni 21, thla 11, 2024 khan Central Young Lai Association hruaitu kan thlanpui bawk a ni. MJ Coordination Committee kum 2024 chhung a nei a, Lawngtlai District atangin Committee kan tel kim theiin kan hria kan lawm hle a ni. Ni 23, thla khat 2025 khan Lawngtlai Bypass Road, KMNTTP atanga 71 RCC ten siam meka parapet an siam chhe lutuk chu member ten a hmunah kal chirin kan enfiah. Sawmpariatna report buatsaih hun chhungah hian Sorkarin tih tur min tuk hrang hrang te leh committee a tel tura min ruatna ah te kan tel kim thei a kan lo em em a ni. Tichuan hei MJA Lawngtlai District hian Welfare Rules kan kalpui a rei tawh tak atangin chu chutah chuan Damlo ka nuna a hi kan kalpui thin a, tichuan nikumah khan he kan rules a hi kan amen a, a pawisa te pawh kan han ti tam chho ve a, chutiang chuan nikum 2024 chhung khan kan rules ina min tih angin damlo member te leh an chhungte damdawiin a awm te kan intan a ni. Tichuan tun dinhmunah hian Lawngtlai District chhungah MJA member hetiang hian kan awm a ni. Pu V Lallianzuala, Editor, Lairam, Pu Zedidel Ngura, Editor, Khawngpui Express, Pu H Lalrinmawia, Editor, Ram Eng, Pu Lalhmeta Ralte, Editor, The Lawngtlai Post leh Stringer PDKM AIR, Pu Elvis Lalthangzuala, Editor, Ralthla, Linda H Rinawmi, Joint Editor, Lairam, Pu Lalchharliana, Correspondent, Zonet, Israel ram hmel lova Lutlai DDK Stringer, Pu H Lalruatfela, Joint Editor, Ratha han te kha tuna MJA member ni lai mek te kan ni e. Awle kha kha tun tuma report an pek tih te a ni e, ka lawm e. A chian zawk ang e aw. Pu Silan Muanthanga chi thei Executive Member lai Autonomous District Council ni 31 thla khat 2025 MJL Lawngtlai District ten Annual Conference 2025 kan neih ah Puanliana min rawn sak hi kan lawm em em a ni. Mizoram Journalist Association Lawngtlai District tih a ni. Kan inhlan phawt ang e. Chuan pakhat hi hei kan chhuang khawp mai a, kan inbah tir hmain kan han keng dun ange ti hian lawngtlai tih lah hian hei hi thusawinak pawh khawngaih takin min awrh sak sela ule lawm e. Lawm khawp mai hei hi Kan nge nichina kan che zai sawi ang khan van hmuh te ang deuh kan nei nge kan chhung khawp mai a an lem a hetiang hi district dangah hian an nei lemin kan hre lo a a puan than te pawh hi tha an che mi dang te pawh an nei khawp khawp mai a hetiang ang tih pui kan nih kan neih ni khuah leh engemaw khuallian kan han zawn ni khuah te hian kan hlan thin a ni kan khuallian nena thusawi lan nei hma lawk khan thil pek hlanna kan president kha kan sawm lawk ang a. Kan sa saw kha khual lian leh tawh a kan a khual lian rawn tawlawm tu te kha a rawn awk tir ve thil a thlam e, an president sawm e. Aw, Pu Sisang Siala. Pu JB Van Hoi. Pu HC Lalthawmliana. Pu El Daniela, Vawinia min rawn telpui hi kan lawm tak zet a ni. Awle, tunah chuan kan khuallian kan sawm ang a, hun kha reng lo sela tha ang e. Khuallian Pu Si Lalmuanthanga thusawi turin kan sawm e. Khawvela kan hun min kaihruaitu MJA Lawngtlai District Vice President Pu Israel Rinmawia te, tin kan EM zawng tak tak vawiini program ngai pawimawh a rawn tawh tute, Aizawl lam General Headquarter a MGA hruaitu local te, tin Mizoram lama kan EMPR officer te, District Council lama awm te vawiini ah hian a tharin Annual Conference chibei kan buk cheu a, hlawmthu kan sawi nghal a ni. Ram tana thawhhlawk leh tangkai em em Mizoram Journalist Association Lawngtlai District ten Annual Conference 2025 vawiini hun kan hman mek a khuallian tura min sawm hi ka lawm hle mai a, MJA Lawngtlai District te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. Tin helai hmuna MJA Lawngtlai District Annual Conference 2025 hun hlimawm tak hmang tura local zawng zawng te pawh chibei kan buk cheu a. Hei vawilah hian sawi tur tam tak ka nei nain a tawi zawngin kan sawi ang a. Chuan kan President ina resolution a ngaih pawimawh a kha a tawp lamah tawp khat nan kan hmang dawn a ni. Journalist kan tih hian Mizo tawng chuan chanchin bu mi tihna kha a ni mai a. Journalist chu eng nge mi tiin inzawt ta ila vawiin hian kei aia hre zawk leh tam tak chung thil lo kalpui tawhtu a chu in ni a. Ram changkang leh intodelh ramah chuan Mass Communication and Journalism degree nei ten journalist hna an thawk thin a. Kan ramah hian kan journalist te zingah journalist degree nei an awm nual mai thei a, a tam zawk te hi chu journalism degree nei lem lo te pawh kan niin a lang a, mahse an hna an thiam em em a vawiin leh hian an tin em em lawih si hi an fakawm tak zet in ka hria a ni. India ram chanchinbu mi journalist hmasa leh sulsutu pa tia kan hriat James Augustus Hickey tiin a hming kan hria a, The Bengal Gazette tih chu 1780 ah a chhuah a. Ka hriat sual loh chuan Mizo chanchin bu chhuak hmasa ber lai suih niin tu ber emaw tu ber nge editor erawh hriat a har tawh a, tunah hian a hriat chhuah mai theih lo va. Tunah chuan journalism leh journalist lama tui mi eng emaw zat kan nei a, vawiin te pawh association anga hetiang hma fel taka inkaihhruaina neiin ding a hi ka lawmpui tak zet cheu a. Hmasawn zel tur pawhin duhsakna ka hlan chu a ni. Journalist hi a pawimawh em em a, mithiam hriatna kam chhuak, ruahtham lo leh chanchin leh hmanraw hrang hrang hmanga sawrkhar thu leh hla pawimawh leh tangkai tak tak mipui hnena hlan chhawktu, dawhzawmtu kailawn pawimawh tak vawiin leh hian kan ni tih kan inhriat thar a tha in ka hria a. Kawng tinrengah a tha zawngin, a tha lo zawngin emaw pawh mipui zirtirtu pawimawh tak kan ni a. Ram leh ram, hnam leh hnam, chi leh chi inkarah remna leh indona hial thlen theitu a khah in ni. Hemi khawvel a journalist lar kan hriat ho te chu indona karah pawh lu chhum ban chhum huamin a ram mipui leh khawvel nihna an indona chanchin an hriat theihna tura chutiang ang chuan luh chilh a awm tam tak mi hming tha tak tak an lo awm tawh bawk a, tin nunna hial chan te pawh mi tam tak an awm a ni. Hetiang kawngah hian keini Lawngtlai District-a journalist te pawh mipui ina moral tha zawk leh rilru fim tak hmanga thu dik hmanga fimkhur taka hna inthawh chhunzawm zel a kha kan ngen duh chiu a. Keini hi hnam tlemte kan ni a. Chim ral tham lek, tih darh tham lek a kha. kan ni a, kan inpumkhatna kawngah hna tha thawk zel turin ka chah mawlh mawlh duh che u a ni. In pawimawhna hi sawisel a ni lova, tunlai khawvelah chuan in tel lovin khawvel a kim tawh lova, in tel lo chuan hringnun a khing bai zo vek thin a. Chutiang a nih avang chuan kaihmakna leh rinawmna nen journalist hna pawimawh tak mipui rawngbawltu in nihna, sawrkar leh mipui phunzawmtu pawimawh tak in nihna te hre reng a, in nun leh che velah pawh uluk a, mipuite entawn tlak a nung zel turin vawiinah hian thinlung takin kan chah mawlh mawlh che u a ni. Nichin khan kan ngaithla a, resolution sawrkarin awmze nei zawk a, helai foreign ram Myanmar mite nena ka insumdawn tawnna bungrua phurh luh leh chhuah chungchangah Ngaihvenpuia kha resolution in nei a, hei hi keini pawh kan ngaihtuahna kal thui khawp mai a, helaia kan hriat tur kan sawi duh pakhat awma chu import leh export a hi council thuneihna a ni lova, kan subject a nih chiah loh avangin Buaithlak kan ti khawp mai a, kan dan entry of goods into market tax ah hian rin luh dan a awm ang em tiin tunah hian kan advocate te kan rawn mek a ni tih kha min lo hriat sak a thain ka hria a. Tin, nikum October thla daih tawh khan kan DC nen kan inbia a, raltlan te hi an tual lim ta lutuk deuh a, chuvangin temporary ID card in siam sak a ngai a ni, hei hi hmanhmawh a ngai e. Tual chhung ang mai an zalen hi a rem lohna chin a awm a, nakinah chuan tual thihna te pawh thleng thei a nih avangin tiin kan inhrilh a. Ani'n ruahmanna kan siam a sawrkar lamah hemi an ID siamna tura hi sum kan la hmu chiah lova kan lo nawr chhunzawm ange a ti a. He kum thar lamah hi chuan ruahmanna fel tak siam turah te pawh ngai ila Tin, a biak te pawh kan inbe chhunzawm turah ngai ta ila a tha awm e. Tin, a dawt leh ngaih pawimawh em em advertisement bill chungchang te pawh hi kan ngai pawimawh khawp mai a. Council hi inhriat angin Budget ceiling ruahman sa nei kal kan nia. Chumi chhung atang chuan mamawh kan lo ngah ve tawh bawk thin nen hian kan induhsak viau chung hian a len loh chang a awm thin a. Tun budget session te pawh March thla hian kan nei dawn a, heng in ngaih pawimawh ho a hi kan lo en ang a. Tih theih dan kawng a awm a nih chuan ruahmanna siampui cheu ka kan duh hle a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, pension fund te pawh GIA ah Centre sawrkar lai bulah pui ina sum min pek chinah keimahni local revenue ni lovin thun luh a ni a, heng te pawh hi a leng thei nih chuan ruahmanna siam kan tum a rilru kan nei a ni. Tih kha min han hriat sak a thain ka hria a, tin Trestor sum te pawh a kan council chanchin chu a hre chiang tu zawk in nia, a chhungah kan awm a, a luh chih tu te pawh in ni tel in ka hria a, eng te pawh hi kan lo en zui ang a, tih theih ang ang hi chu ruahmanna siampui cheu hi kan duh a ni, in pawimawhna hi kan hria a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle vawilah hun tha tak min pe a, lawmthu ka sawi a. Lawmthu ka sawi rualin vawiin in annual conference 2025 inhmanna eng emaw lo phuruk ve turin pawisa tlem te ka rawn keng a, hei hi President chuanin lo dawng mai sela cheng singkhat ka rawn ken sak cheu ka lo hlan ang e. Awle, hei vawiinah momentum te hma kar nalh tak te a kan dam chhung kan dawn phak loh tur hun an dawn tir a, mi duhsakna zawng zawng leh helai hmuna hun min an pe te hi a council ang tak pawhin lawmthu kan sawi a, heng hi kan thiante pawhin duhsaka in rawh em em muffler. Min an pe hi hei hi nitin kan awr ang tih chu ka hlau deuh a, kan lawm khawp mai a, inzavai duhsakna ka hlan cheu a, lawmthu ka sawi a ni e, ka lawm e. Pa ka uar deuh hlek in lai a lo tlai rawn kal kan thian ten an feh rual hianin a chak vang ni hauh chuan rawn kal a hi a a thu em mai hei an intlan e mai lawk ang chuan kan chairman in a sawi ang deuh kha kan bak bawk te hi i awk tir ai hian a zawn hi kan ching a keini ho hian ti hian hemi lang hi kan ngai pawimawh khawp a. Aizawl lo kawp kan hruaitu ten thusawi nan nei hmain hei District Council lam atangin diary tha em em mai information informative lutuk mai vawiin hian Aizawl atanga local ten an dawng dawn a an ni hnenah hian hei hetah hianin hei diary bikah hian kan LADC a thil pawimawh zawng zawng vawiin hian kan hruaitu te ka ti ang te journalist secretary journalist telephone number leh contact number te hang zawng zawng pawh kha a awm tel a tin chu mai chu la ni lovin ih hei diary eh calendar an rawn keng tel bawk a heng te min hlan sak tur hian Kan DIPRO Pu Zawng Chama an sawm anga a ni khan kan General Headquarter hruaitute kan thusawiina nei hmain amah rawn tawlawmtute kan GS rawn tawlawmtute nen min hlanchakna lo nei sila tha e. Aw diary hi Pu Kezo Thanparan a lo dawng hmasa ber sela. Pu Lalrinmawia. Pu Lalchhandama. Khawp mai tichuan kan bahnih te kan sa sak a LADC lama kan information officer Pu Si Lo Sang Zualan General Headquarter hruaitute lo bah tir ve sela tha nge a? Pu Lalrinmawia. Pu Chawdia. Awm hle mai, kan Commission Officer Pu Silo Sang Zuala chungah pawh lawmthu kan sawi e. Kan chairman te kan khuallian Pu Chandan Vanthanga LADC CEM te leh EM Executive Member an kal te, IPR Department lam lam atanga officer an kal te in LADC Information Officer lam te in zafaiin MJ Member ka member pui te nen Chibai ka buk cheu a, kan kawr leh khan te pawh ka rin a thu sawi tawi a sawi a khal tha a, thu chhuak duh a kha sawi lem loin ka hria a, ni ka lo en vang vang a min sawm a a inkhung in ka hria. Thu sawi khaw leh lai thu sawi rei nihna chu a phut lo mai thei a tih te ka rilru a awm a, a tawi thei angin sawi kan tum ang a, nia kan LADC sawrkar hian MJ Journalist ei ngai pawimawh viau in ka hria a, tun anga CEM pali tina kan khawi hi a vang khawp in ka hria a, ti han ti han tih takah chuan kan hmelhriat an lo awm lo maw tih na hian hmelhriat in la awm leh mai thei hei laia Pu Daniel-a hi Aizawl lamah panga tanga an hmelhriat a ni. Ka hriat chu lo chuan MSU ah khan President a niin ka hria a, tiang khan chuan laiah kan lo in fo thin a, tin MBC an ni a, che ah kan tia Lalthanmawia Kawlni kha. Ang kha Calcutta lampang atanga an thianpa em em a ni ve bawk a, mahse tunhmai ka incontact lutuk lo a, chutiang vel chu a ni a, hmelhriat hian la awm leh nawlh nawlh zel a, lawmawm khawp mai. Tichuan, nia sawi tawng khan LADC sawrkar hi Lawngtlai MJ in duhsak khawpin ka hria a, enge hmingin vuah chiah ka hre lo a, kei pension ka ti mai a, a dik em ka hre lo a, tun hma atang khan min lo pe tawh a, tin enge nei in damlo inkanna tur te ka tih khan an lo neih phah a, min duhsak viauin ka hria a, tin press tur te pawh ih enge nei in buatsaih a, khang te a lawmawm a, tih khan hamthatna hrang hrang advertisement chungchangah te pawh a state sawrkar lai pah hian in kal u dan mi te hian kan ngai deuh a. Chung zawng zawngah chuan in duhsakna zawng zawngah lawmthu kan sawipui deuh a ni. Tun hnu zelah pawh tha taka in lo thaw ho a tha dawn riauin ka hria a, chutih rualin eng nge ni tel tawk lohna nei vek kan ni a, chungah chuan han in eng nge ni thu tha thil tha zawk tur han inpawh hmuh te a tul chuan inkhak deuh te pawh a ni maithei a, khangah pawh khan Eng nge ni, that tlanna duh zawk vangin insawiselna na ngawt ngawt nei lovin that tlanna duh zawk vanga in lo thawh haw that zel a tul chuan han inkhak deuh te pawh lo tih ula a tha viauin ka hria tih hian an sawi duh a, tin Lawngtlaiah hian leh MJ member kan tha hnem lem lo va, tunah hian pakua kan awm niin ka hria a, chutih rualin Lawngtlai khawpui leh Lawngtlai District nana na hi chuan kal hnaih viauin ka hria a, an taima tlang viauin ka hria a, ih Aizawl a kal pah sawn an taima zawk ni hian ka ngai a, eng emaw thil awm se khawpawn deuh hlek leh hmun hla deuh hlek pawh ni se an kal taima viauin ka hria thin a, tunhnai lawkah pawh helaia parapet enge nei tawh lo nia han sawi te pawh tikhan an bawh zui vat a, heng kha site in enge nei site visit kan tih ang chi te an taima em em a, chungah chuan an chhuah lo ka ti viau nei lo ta hi tin a pawl angah pawh ahh General Headquarters a ni emaw District MJ dang a ni emaw chung zawng chungah chuan a active ber hi nia kan ngai deuh a, ah midang chuan min pawmpui ang ka hre chiah lo a, district dang taka sawi ta ila an lungmuai lo bik chuang lo tura an ngai ila an active ber niin ka hria thil thar an ngaihtuah thei a, an thil tha rawn tih thil thar an rawn Ngaihtuah chhuah a han kalpui hi District dangina an tih zui ve tak te pawh hi a awm nualin ka hria a, chutiang chuan an active em em a, a lawmawm em em a ni. Tun hun lo la kal zel turah pawh ngaihtuahna thar seng zelin kal zel se tih hi kan duh sak a, chuan hemi a infuihna lampang hi chu nia kan ngaithlang tun a, tin kan President pawh khan a sawi tawh nual a, tin kan khuallian pawhin a sawi nual tho a. Ka lampang a chuan sawi kan kan tum lutuk lo a, MJA chhungkua han thur lawk ila, MJA hi kan min rawn kan PM te kan CM te hian an hriat chilh loh palh takin Sangha School sawmsarih khan hi March ni 23 a din a ni a, member kan thahnem lem lo a, kan vai hian tunah hian mi 200 vel kan ni a, Chung zinga a zat vel vel chu Aizawl a awm, a zat ve dang chu District hrang hrang ami te kan ni a. A hma chuan District ami te hi eng nge pawl hran pahin an ding a, Lunglei te pawh Lunglei Journalist Association hian Lungtlai lam pawh, Saiha lampang pawh, tin Champhai lampang hian phei khan District hran hranin kan ding a. Chuan tumchang nei tawh bawr vel lai ni ka hre khatah khan MJA ah hian ka inchhung kawk ta tichuan kan kal a, tunah hian member 200 vel kan nei thin a ni chu. Kan thahnem lem lo va, MJA member ni lo journalist ni tho si hi an awm nual bawk a, chutiang chu kan nia member thahnem lo tak kan ni chung hian ah Sorkar te leh mipui te pawhin in min ngai pawimawh thin a, chuan chu kan lawm em em a, keini pawh kan pawl hmasawnna tur hian theih tawp kan han chhuah ve thin a, kan tih theih erawh chu a sang lutuk lo mai thei a, he kan pawl kal zel turah hian thahnem ngai taka District te nen, General Headquarters nen tihan a journalist hrim hrim pawh kan thawh ho tlan a ngai viauin kan hria a, pawl tana tha tur kan ngaihtuah tlan zel a ngai a, tin journalist hamthatna tur pawh Kan ngaihtuah tlan zel a ngai a, theihtawp kan chhuah tlang a, chutih rual han induh khawp lohna te pawh neih chang a awmin a rinawm a. Chung zawng zawngah chuan mahni hna han thawk vek kan ni a, chumi piah lama pawl tana theihtawp chhuah tlang kan ni a, induh khawp lohna te kan nei chungin inhretling tak chunga kan kal dan kha a pawi mai ka hria. Chuan a tawp nan pakhat kan sawi lan leh duh chu nachinah kan President khan sawi tawh tho a, tunlaiah new media kan ti a, traditional media kan tih hemi TV news lampang te, radio lampang te, chanchinbu lampang te tunlai khawvel hmasawnna in an rawn liah thiah deuh tial tial ni te hian a lang a. Mihring hi kan rilru a hmanhmawh a, thil hmuh thuai thuai duh, thil hriat duai thuai thuai duh, kan thil tih pawh a result hriat thuai thuai duh hi kan ni thin a. Chutah chuan new media te a lo chak tawh a, internet te a lo tha a, khangah khan traditional media kan tih te pawh tlemin a tlathlim tial tial ni a, ngaihna te pawh a awm a, tin khat tur a awm lo a, tlathlim tial tial a ni. Mahse ka rilru a awm fo thin a chu, heng hian ka han kal chho ka han kal chho vang a. Eng ka rin dan a ni a, ka ring dik nen ka hre lo a. Hemi traditional media kan tih ho chanchin bu te, TV te pawh nia, radio lampang te pawh heng ho heng hi mipui hian kan ngaihhlut thar leh hun hi a thlen hi ka ring tlat mai ni chu. Chumi thleng tur chuan kan tih ṭang ṭang hi ngaiin ka hre deuh a. Ih tun hnaiah hun eng emaw tih ah khan leh ṭhalai te lehkha chhiar Kan peih ta lo tih te, lehkhabu kan ngaina ta lo tih ang te sawi a awm a, lehkhabu ngaina tur te, lehkhabu chhiar tam tur te, lehkha hrim hrim chanchinbu te pawh chhiar tam tur ten ka infuih nasa a, chu chu hma kan sawn leh teuh a ni tunah hian lehkhabu siam reng reng hi a tlangpui thuiin tunah hian lehkhabu ho lam tak a nih lem loh chuan an tha leh tha leh tawh em em a ni tunah hian. Mipui hian lehkhabu ho kan ngaihna chho leh tawh a ni. Khami kan ngaihsak loh te, kan ngainat loh te, kan thliar tam loh te kha a hniam chho leh deuh hlek tawh a. Mahse tun hma kha chu kan lak ta chuang lo a. Chutiang deuh chuan hemi chanchinbu te, TV news kan tih te, tradition hi kan tih hrim hrim a ni. Mipui hian kan ngaihtuah that leh nuih hun a la thlen ta ring a. A chhan chu social media kan hria a, tin digital media te kan ti a, heng zawng zawng hi a rawn kal chho a rawn kal chho a chak em em a ni. Mahse hetah hi chuan thu dik tam tak a awm rualin dik lo tam tak hi a awm a, a dik leh dik lo hi a inpawlh nasa lutuk a ni. Chutiang karah chuan chanchinbu te TV news te hi chu dik ngei ngei tur anga ngaih tihsual palh chu a lo awm thei a, mahse Chung chu thu dang i ni a, dik ngei ngei tur anga ngaih a ni a. Social media leh thil dang ah erawh chuan dik leh dik loh a inpawlh nasat lutuk avang hian i enge dik ngaiah kan nei thuai anga kan hne thuai a ngem aw tih thei ka rilruah chuan a awm rilru a. Chumi chu a la thleng mai thei a, thleng lo mai thei a, a lo thleng chho leh palh a nih pawhin chumi thleng thei tura kan tih hram hram hi a ngaiin ka hria. Chu chu kan sawi lang ve lawk duh a, a enge dik. Kan dinhmun kan hria a, ṭan kan lakna tur pawh kan hria a, enge kan tih tur kan hria a, chu lampang chu sawi vak ka tum tawh lo a, chumi thleng thei tur chuan chak zawk a nge kan tih hram hram kha a infuihna lampang zawngah chuan chu chu ka sawi theih tawk ni se la. Tichuan, Mizoram leh hnam tan lai LADC khawm chhungah pawh ram leh mipui tana thawk vek kan ni a, kan phak tawk theuh a. Chungah chuan thahnem ngai taka thawk a, hmasawn tum chunga ram tan, hnam tan thawk zel turin kan insawm thar ve leh a ni. An infuih tur bik chuan kan awm lo deuhin kan hria a, chungah chuan theih tawk i chhuah zel ang bawk tih kha ka sawi duh tawh a ni e. Aw le. NGA General Headquarter a GS Local leh Venue hei annual conference ang ni 15 NGA buatsaih hi a awm hle mai a chutah kan si min sawm a keini pawh kha min sawm a kan ngai ve tho a chuvang chuan kan rawn kal a nih hi hei vawiin program hi lo awm ka tia kan la tel ve ngai lo kha a nia in activity report te kan rawn ngaithla a a lo awm ka ti khawp mai a tichuan kan president speech Kan han ngaihthlak ah te khan a lawmawm ka tih lai tak a chu khawvel politic khawvel ah kan awm a, chumi ah chuan MJ member te pawh kha party a awm te pawh kha politic khawvel ah kan awm tlat avangin in awm ngai tam tak ni tam tak pawh in awm amaherawhchu chumi zawnah chuan In hemi in chanchin bu ah te hemi te kal tlang te pawh ni rawh se thil in han thuak reng reng a ka lo chik ve thin a leh enge eng party pawh ni rawh se a nihna ang anga thil an nihna anga an program hrang hrang te. A nihna anga in rawn ti lang thin lai hi in laina, in dikna, MJA in nihna dik tak a rawn lang chhuak thin in ka hria a, a lawmawm ka ti khawp mai a. Nangmahniah chuan party awmna chuan hlei bik, tan bik pawh party chu a nei lo thei lo a ni. Mahse chu rilru chu pu miah lova journalist in nihna ang taka Congress pa mla thil tih pawh ni rawh se, mnf pa thil tih pawh ni rawh se, zpm pa thil tih pawh ni rawh se, hlei bik nei miah lo a nihna ang anga in rawn pho chhuak thin te, lai taka thil in rawn tih te kha in fakawm ka ti a, kha ka chanchin bu mi. In nih ngheh zia, in nihna in chian zia lanna niin ka hria a lawm ka ti sak zet zet a. Chutiang zel chuan nakin zelah pawh hei hi in rawn nun chhuak zel pawimawh hle in ka hria a. Journalist in nihna zawn atang chuan lai taka thil ti mai tur kha in nia. Party in nihna zawn atanga in sawi ve hunah chuan party chan deuh pawhin in sawi a ngaih hun pawh awm ve tho mai thei political platform bikah chuan. Amah chu chanchin bumi in nihna zawn atanga in thil tihna erawh chuan tumah tan bik nei loin a nihna ang anga thil in rawn bo chhuak thin lai kha min fakawm ka ti khawp mai a, hei kan lawm tan journalist te hi an tlem rem rawm na a, kan district hi chuan sawi ang khan min tuam hneh a, min enkawl hneh khawp a ni. Keini tak tak te pawh engemaw program engemaw kal hlek kan nih chuan hei an secretary te pawh rem rem kan phone a, min rawn telpui lo dawr zel a tiang khan eng program ah pawh hian an in pe zo va, chutiang journalist kan district in kan nei hi hei kan hmutu te Aizawl lam hian tuatar lal tanga rawn kal te hriat lai pawh hian kan lo chhuang viau a ni tih lai kha ka han sawi ve duh hrim hrim a ni. Tin, a Zoram huapa pawh ni lo se nia chanchinbu mite hi inpawimawh em em a, thil a nihna ang a kan ram thil thleng pho chhuaktute in nih tlat avang hian chumi laiah chuan ka sawi tawh hmun fo kha rilru lai taka thil tih a ngaihna kha a intan a pawimawh ber a ni. Chu chu keini a Zoram mipuite tan pawh hian kan lo chhiar a, kan lo hmu tan a hlu ber a ni. Tilai kha kan chah tum chu a keimahni district chauh ni lovin district dang dangah te phal zawng zawng te tan chanchinbu mite hian lai tak zela thil a nihna ang anga in tih lan hi Zoram khua vel tan hian a pawimawh a ni. Tilai kha kan chah ve duh chu ni tawi taiin chuti zawng chu ni mai leh se ka lawm e.